Chibai vek ule, hei tunlaiah hianin Macau Zofate zingah boruak inmun mek a awm a, ni danga kan tih thin loh dan ang deuh maiin thenkhat park ah te exer lah ten awmin ka hria a, chungte chu enge an tih teh reng kan va zawt chiang ang. I kal ang. A lo theih nan kan tang a ni hi. Enga ti nge eng thil nge awm a? Hei Macau Mizo ten hei chapchar kut kan hmang dawn a, chumi chungah chuan Miss chapchar kut thlanna te nei dawn hei kan pian hi kan lo siam rem vel a nih hi. A ni maw duhsak nasa ber ka hlan a che aw pakhatna ni ngei turin. Awle ka lawm e. Awle. Bye bye. Awle. E chu ka zir pawn awm va kal ang sa ta sa eng en tia hla kan zir a eng hla nge zir a young feel a hla eng ami tur nge April nili ah Macau Mizo Christian Fellowship ten chapchar kut kan hman a tura Zoram deng chhuak kan zaithiam lar iang felah lo kal dawn a. A ni maw va nuam awm ve chu. Mate rem lo a ti umm kan ti dawn. A ni le hmangaih dan a dik lo a mi. Mate ka phal lo che sin. A lo awm hle mai tha deuh in zir leh dawn e aw. Char kutah kan inhmu vek dawn e aw. Kan lawm e. Bye bye. E hei exer ka la anih hi e Mister Chapchar kut an thlang dawn a ka chang alawm Tel ve tu va maw E tu me le pakhat na ka ni dawn alawm le Oi duhsak nasa ber ka hlan a che aw Awle awle Exer lak nuam le Awle awle. April nili 2024 hian Macau-ah Chapchar Kut ropui takin hman a ni dawn a. Miss leh Mister Chapchar Kut te thlan a ni nghal dawn bawk a. Zoram khawvel deng chhuak zaithiam lar tak Iangfelan zaiin min awih dawn mai bakah. He hunah hian hnam thuam leh hnam lam mawi tak tak te entir a ni dawn bawk a. A hmun atan Macau Fisherman Rap Convention Centre, Hall One a ni ang. He hun min hmanpui tur hian Macau a cheng Zofa zawng zawng te kan sawm vek a che u.